gili thingna chane lo thlir thin tu te chi bai ule zep nak emokan rama zu in mi antama zu wanga har sat na rang nei te po antama casualty ate le dam doi ate po kalila te kan hunem em ani tun tum chu zu in mi te na dam doi an pakhat an nge ngai chung cha han soi ila chu thiamin hi ne a kan thopui pakhat aizola traininga alo ho chuanin tian heti hiya tia zuin mi reng thiamin cho bet turani thiamin kan cho lo hian thil sual kan ti ni ati hialani chuti khopa poimo chu chungchang chu han soi ila thiamin chungchang hi video ka siam to a amai ro chu apoimo ka ti em wangin atna hian kan siam non le ani a in thiamin hi vitamin B1 ante boka tuan thiamin tlak cham na hian in hei kan rama hluar tak hriat na thazam dat na peripheral neuropathy a thlen thei boka ami peripheral neuropathy chungchang te po hi video ka siam to a in mi thiam te chhut dan chuan in ami thiamin vitamin B1 tlak cham na hi atlang pu in zuin mi a zuin na sa hian hom du em a hluar em a e ba ka hian asia khomwol puya bu fai kan tiang kan yang chi white rice e ate hianin atam du anti boka hemi chungchang hi tlem han soi zau lok ela bu fai chungchang hi bu fai hemi kan e thin hi hemi apon la nga hianin hemi thiamin hi a oma ronin amai ro chu hei kan song bol na an song bol na hian hei processing le polishing ten ti a hei an not te thina he chiat harnan hian hetiang an ti na hianin thiamin tam tak hi akal ral thin bokani he ba ka hianin bu fai hi kan chum do na hian thekhat chuan kan nuai vak thina ya kan nuai na kan thiamin te hi akal ral ve boka he ba ka hian thengkhat a chuanin bu fai hi tui an lei teu thina kha to pa tui te kha an pai le thina atianga khan atuya kanin thiamin tam tak kha akal rala e wang ber hianin bu fai chopui bera ring jinga thiamin tlak cham na kha hom du anti bokani tin zu in na sa le zu in mi at chonin hemi an taksa hianin thiamin hi a hip lu tha thei rawani he wang hianin hriat na thazam na tate po an nei du hle a hriat thazam chu kan soi to kha kut ke hit le ke dur sui kan tiang te tin he ba ka hianin zuin na sa te hianin cho hian e thalo tlang puya thiamin ba ka hianin vitamin B12 te le taksama mo rang te po an tla cham du bi ka tiang zong bel khong khanin kami thuak na te po kha a thlen du bi ka ni chuan thiamin tlak cham ne na thil thlen pakhat chu berry nat nan ti hi ni a berry hi chinni chithuma oma chinni poimo zual hi an soila wet berry an ti a wet berry hianin hemi lunga khoi bera hemi lungvung te cardiomegaly te a thlen thina hemi chungchang chu video pok ka siam to boka in lungthat lo na te po thlen thei ni chuan dry berry an ti boka he hi chuan in kan hriat na thazama khoya peripheral neuropathy kan ti nerve thalo te po ka thlen thin ani chuan thyroid sang wang te ponin berry chu om theya in thla chhon wang ten se te chu tu na kan soi tu chu ani ber lawa chuan wet berry kan ti lan chho dan ber chu emi chet vela thoha chet hleka thoha ma te ponan om du a chuanin zana mi kan lo mu hi la muthi lain kan lo har thut maya tia ta kan thote lo cham thi ani khang kha vitamin B1 tlak cham na lan chho da ni ti hria ila in lungphu te po lo rang theya ke te po wung the ni han te ka chin chhe ila poi mo ange chuan dry berry a chuanin emi nar phalo kan ti mai kut ke hit kan ti te mu chur ang te kut le ke na kal tha thei lo zeng ti te chuan ngai tu na buai vai ruaya omna ta hian zuda tho kha alang don chi a emi an thuak buai te tong har sat na te chuanin emi ke chak lo
khub dur sui kan ti te luak te tum wang reng po ni lo wa tia mit mu ama lo chi thin am te ni ana sat to chuan thuak na tho kha a che hial thin ani hei tak khi tuna kan soi tum tak Wernicke Korsakoff syndrome an ti a tianga chuan ngai to na te buai vek to thina a tiang an om to chuan an a chui to thin ani chuan thil mu te po nge thil mu le hriat sual te po an nga em to thina heng awang te hianin ma ni in ti hlum te po hi soi tur an om nual to ani chuan an kal thale theilawa an bai deuh sui bok thina an khom mu te fi alawa ni kho helo om thut te po an ching thina chuan thil te po an threi theilo thil an vong theilo an threi theilo boka an chaw ngoi an bp te hiama an taksa te po avot deuh thura an kut te po khodur dur thina ni tia khanin khatianga zuin mi tom to chuanin en kolwat kha an nga ya en kollo chuanin an thuak kha a chelen mai the ni chuan thiamin tamna thil ei tam te kha poimo boka chuan thiamin dos te po en suila thiamin hi ami Chrisel pa nga ya chuanin kan ma mo tam em lawa puitling hian ni kata 1.2 mg vel le ki kan ma mo ni amai ro chu tiang ni tena kan soi Wernicke Korsakoff syndrome ka tiang te om to chuanin ni khata hianin 100 mg atanga 500 mg lai an ma mo to a kha a dos tam le tlem ka chu khami taksa khoina saddan azira ta pon yenga chuan ni tena kan soi hriat na thazam nan na kan ti te le lung khoi thei thil berry anga kha chuanin 25 mg atanga 100 mg hinitin kan mamo tampui ani chuanin a in ve na te chu enge bu fai tui lei tewa le buak le chinan te tian te ka thalawa chuan zuin mi tan zu ngei kha ati tur ma saber chu ani tin adam doi ba ka khanin vitamin B1 thiamin tamna tiang B nang chi te sachi rang te nat ang chi ke sunat kan tiang chi te spinach te asparagus te in he ba ka iskut ang chi te chuan thele thlai chi rang te khang te ka kan ei tam angai ni ole heng hi hria ila kan chung te tianga zu in na sa zungol ve te an omani chuanin thiamin hi lo pe ila a thange ole khang kha vitamin B1 thiamin tlak chamna lan chu dan en kolate zuin mi na an nge angai tur thu te tiang na soi thei te tlem chu ni te se